chibai ule March ni somthum khan sakisi le vai lu infin na thangloka khwanin Vawk thi an petu ron sila April ni khat sang hi som ni khan an pai nge yem ti chiana thla te zula turing kanau hriatane kan zukala helai lui hi lui moi tak mai nuam tak mai ni a no pangte kan ni lai poa kan tal tam na ber thin ani tuna kanom na hi sakisi lam ani a le lamaron luang thla khu vai lui kan ti kha ani heng lai lui hi anuam khop maya ama ero chu enge atinuam lo tu ti hi na hian kan thlir don ani lui te kan ti trop em maya ei tian kan huang hian tuna hianin Vawk te thi an lo paya lung nuai maya hian bawlhlawh chi hrang hrang sarang te bur chia plastic bur chia te tam em maya hian khi kan huang khian bawlhlawh bawm an ringot mai ani heng kan lui kan enkawl dan te kan hmu hian rilru an em maya hian luiah kan om lai reng pon bawlhlawh non pai khu chum mai khi vai bu don leng chuma bawlhlawh anon pai ani hian a trop em maya hi apoi em na chu heng lui te hi hian a luang thla zela ta thlang dewa ngaltan alo ni a ngaltan thlanga zong kot alo om lenga chuanin serlui ne nei fin lenga chuanin serlui chu tlong ne alo in fin le ta a serlui na tlong a zu fin na thlang lok kha kan tui in tur kan pam chho le na mun hi ani chuwang chuanin heng kan lui hetia trop em mai te hi keima ni tan hi na poi the ni ti hi kan riat thar chu hle mai kan bawlhlawh pai dan kan fing khur tok lo kan ti don nge kan that chia kan ti zok non zoram ni pui te kan in ngai tu chin chu hle mai heng lui moi tak le nuam tak kan fa te kan tu te kan han tei hoi pui na tur tei hoi na tlak ni mi alo siam tu chu nang le ke hi kan ni ti hi kan pom hun to tak zet ani sanga te omin luiah nung cha chi hrang hrang om ma sela i ei cha kem i han tem chin cha kem ti zong pon han ngai tu ta la heng sanga om te lui kalpa len han dena voi khat ei le khan man tur pon heng i mu hian i la ei chak ngem kan en wang la en ril ru nge i put ve le when ni hianin na sataka kan in nor hi a hun to tak zeta amaro chu na taka in nor thei hi kan om chuang lawa bitin mai hi kan in thla da em mai sia chuwang chuanin tran ila thar le te u ti in kan in ngen zok ni te se heng buru khrang te kan lui dung ti trop tu ani a koi tin maya a in che khom nge khuk maya trop em mai ni chuan a thlang loka chuanin hu kan hmuh kon Vawk lian tak mai thi an lo paya a rin pawh a chhe kher mai rin chu tak tha tak ani
khumi thli luang thla zel khu tui an pam chhowa kan in le kha alo ni ta ani han en wang la ilung oi theim ilung oim kan lui kan enkawl da na heng kan lung oim kan tui na kan tui in ber kan tuitlan ber bawlhlawh paih na huna kan siama han thlir ve te han en wang la ilung oim tun tuma hian he Vawk ruang petu hi zon chu chui chu lam kan be sei ani lawa kan ti le to lo na tur hianin ril ru min putir zok sela ti hi kan du tu samani han en la koi tin mai kil tin mai hi mihring ten kan pai bawlhlawh hian an no khat vek mai ani na ro tla te thingtang ro mau ro in che khom satli ani lawa plastic bottle sarang cement bag ruak kan ti te atiam kha heng laia bawlhlawh kan hmu hi ani kan lui te ti top hle mai safe sakisi ti te po hi kan la nei chho fe tu khopin ka ria heng zong kan hmu hianin kan ril ru min siam thar sak sela kan lui dung kan enkawl da le kan bawlhlawh paih dan te tha takin ngawng nei sela kan du hle mai mi zo te hi tun hnai ya bawlhlawh paih kawngah hian kan fim khur tok talo em a hei hi kan zia pa ngai ni na lang lo a tun ma lal hun kan ni lai tang thoin mi zo te chu kan khua le tui chan na na nun thap ngam khu lai ka char phai ram lama po min kan ram an on ti chereu don chuan nun na thapa fe chuak ngam kha kan ni chuti kara hi tun hnai a chuan Christian la thar lu chhoin he mi konga hian kan in thla da ta dewe moni chu ti theya hei hi kan duty environment thum him le hetiang bawlhlawh paih konga film khur hi kan duty ani ti hi kan hriat thar tul khop maya Christian ang po hian kan mo phurna asang khop maya Genesis bung khat chang som ni pariat vel bor ka kan en chuan thil siam dang te chuwa thu nei na kha pathianin mihring te kuta hlan ti kan hria hemi chang choi hian kan in luling tama maem kan film khur talo ma maem ti hi ngai tu tham takania kan hriat angin mihring te le thil siam te hi pathian hian alo thun zom het khop maya mihring bo chiat na wangin mihring cho bo ran lova thil siam te thlengin an bo ran ani chutiang bokin thu thil tu bung thum cha so pakota som hi pakhat vel bor ka kan en chuan mihring te le thil siam te in kung kai nge zia kha aron tar langa mihring te kha chuti te chiamin an chung nung kha ada chung nung khan lo ani hemi konga hian kan kho hoi kan ti zawa mihring te kan poimo ang bokin thil siam dang te hi kan da poimo kan enkawl uluk ngai ni ti kan hriat thar poimo khop mai tin hemi konga hian kan lali suat thu sei nung po kan en chuan khovel zong akala thil siam zong hian a chanchin thril turin min hrilani thil siam ania mihring te chau kan ni lo ti hi hriat thar poimo khop maya chu wangin thil siam kan enkawl konga hian tun aya uluk zo ka ngai tu na kan se na film khur zo ka ma kan la khi ngaya kan bawlhlawh te po hi at rem na hun a pai mai lova om zeneya kan pai hi hun chho to em a hei tun hnai a chuan ai zol kho pui chunga ngat phei chon sarkar lamin bawlhlawh te ron khonin a pai na hun an pai thrila chuti la in ami pui lam zo ka hian kan du na rem chang kan kom kar te le kan lui kor te le khodai rem chang piang kan pai ni bera hei hi kan ti lo top tur kan ti ni ti kan in hriat suat thara poimo khop maya India Constitution lampo kan en chuan kan fundamental duty sa khan hemi hi ain ziak tela India khwale tuini to phot chuan environment
enkawl kha kan hna ni chu article 51A kha kan en chuan mi mal la kha kan mo phurna kan ti tura ni zia kha in zia kha tin sarkar ang poin article 48A kha kan en chuan sarkar mo phurna kha ani zia ron tar lang boka chu wangin a mizo ang poin a Christian ang poin a India mi ni lang poin he environment enkawl na phim khur ta kan ti le uluk to ka kan kalpui hi kan ti ma molia adan lam ringot ngai poi mo lo ke ma ni mo phurna ni ti hi athara kan riat a poi mo em ani heng luiah bawlhlaw kan pai mai thin te hi danina a phalmi alo thil ani a heng dan sang kan nei te kim chang tak chuan kan tar lang thei lawanga tlema zong han tar lang taila a tha nge mi tu po in tur emo mihring ta na thalo thei emo tui ti bawlhlaw thei thil reng tui hawk luan kor lui kor emo luiah emo an pai tur ani lo mi tu po in direct le indirect a tui ni phung ti danglam thei thil an pai phal ani lo achunga tarlan zom lo chu kum khat le achan ve tan tir thei tan hun chung kumruk thleng extend thei ba ka sum choi tir thei ani ran in hi damdo in bawlhlaw sawng bol na danin a huam avultu enkawl tu po damdo in nei tu anga ngai ani damdo in bawlhlaw ang bokin dakar somli pariat chung ba sawng bol lawa da phal lo ani ran thi emo atak sapat sang emo pai top lovin khol manga hal emo phum emo chau phal ani phum po in chinai le leya thataka chhil tur ani